Hello guys. Em rồi he. Với ninh ninh anh share po ni la soi khara ngai lo. Này video rồi nên Hnahthialah uncle don. Cái thiền pa gì anh nghe soi đủ tay này em. Với ni khot khir. Isu khul tu. Một thì tôm khó khăn nha, cậu ý thế mày. Một thì tum lâu ni ang vok sai da boy lo rep kha. Cậu có biết rồi vì nó. Come on now. Im hay sia la thate. I vok sa rep tum na. Hay akudum ayo hay nail police. Cứ tâm đi hết tỷ đó là chấn lẩu ấy. Hilai phai hi hei ama mandir vel omna thin khania an soi ran ve thin na kha pangzo le thil tlang in kar sang an ti lar ve de ulai khan lai phai vel khania ma se khoi lai takinge mandir omna sha chiang chi to lo hei an kong le vel awang hian kan thleng to mai thei kan la thleng lo de mai thei chu tiang lai bor vel chu nia tuna chon hei an lo kong an lei na wang nei an lai dar chevek to ni sakhop mai hai lum khop mai kan hmong hian chuan hei kan scooty hi tilai alan ang hian speed meter hi speedometer hi thalawa hei pe kan siam tir ngal bokanga zero char char mai hei puina em phei chu om lo ma se ani tur angani lo hianin a nuam lo ve a baga ma ni tlan chak zong speed po lang thelo hi chu mu thelo hi chu thalo ve thina ma tung tu chu kan thla ka nga chuan thil engemuni du zong de man tlom de lo om fu takin chu kan le kan zong pa bokang hei rubber mun po kan thleng to da ne line dinglam pang siram hi rubber ho ani hei kel tin lo kai ni hi kel hei vai ho in kel sa hindu ora mai tlang puin bongsan ai ngai si lo hindu india ramajan hindu kan tamta bongsan ai ngai si lo kel sa hindu lutuk vai ho chan thil thlang kho po hi kan lut to do ne hei a khoton tir te tak tak hei in om na ma saber tor ania thil thlang hi anglo ai zo la kha drawer taxi driver pa velrem family ti mani khami te khuwa kha ni he mani po an khuwa ron ho kama a thil post a video vela po ron da kha khami te khuwa kha ni he e chuan hei GoPro te kan nei velem lo chest strap ang kha ka thian pa ta ka ho saka chung mang chuan hei karon ti ve karon record ve mai mai a en po nom vak lo mai the chun chu a phei pu ta helmet vela te da thei la chuanin claimin a en nom ve de tur kha ni ma se khati ang kan nei ve miu lo wangin nei ang angin karon ti ve mai ni he ina sham de pon loning lo ram shamila tian tu ma en tu em pon om ngai lam chung lo ma se ke ma hianin han vlog vel le ti han ti vel an record vel hi anuam ka ti ve mai aba ka da that nan hian hei a tha ka ti ve na kina en tlet le thei turin phone da hi chu a bo ve do ba ka a size lian thei box hi a storage hi ala hek ma lu ka chu wang chunin ten record tila YouTube vela hian da ila phone ami chu du le delete le de ila katianga ta na ka ti ve mai khania chu wangin en lo se om de pon le mi in lo en vak lo pon ni se kalam kha chu kher em chung lawa da that nan ani de ani ber mai kati na chan ber chu
chuan thil tlang kha hei kan chuah sana Hnahthialah kha chu piah lawk ani tua hei Hnahthial pawh kan hlut le tan tawh dawn na Hnahthial hi hemi an World Bank Road an lei hi an khaw chhunga kal tir kha an duh lo a chu wangin an khaw pawnah khan so lai kan tlan pel deuh a khan kan tlan pel deuh tawh khamia khan an khaw hnuaiah an leih tir a kawng kha khaw chhunga khami kawng leih thar a kha awm lo tur khan an tia hi ingi awm zia pawh ka hra lo ma se le lama a that na pawh awm a that lo na pawh awm a a that na pakhat chu khaw chhung an leih lai vela khaw deuh leh diak deuh kha an tur ve lo ma se that lo na chu nakina an paih fel vek khuna kawng zong motor zong kha hnuaiah han an kal vek tawnga kawng kha a zau zawk awang leh a that zawk awang khan an khaw khami engei niang sumo vel te pawh en tin mi vel ina an dawr te leh an thingpui dawr te pawh niang chu an hotel kha tiang vel ron dawr tu tur anga kha a hmaah kha chuan an tlem phah sat chu a rin awm a kha tiang zawng kha chuan tha vak lo mai thei ni thial ku hei electric veng a ton tir lam hei electric veng ania he awm han hmuh ve kha chu ron bei on seal nalh khawp mai ma lo thin a chu seangan hei ni hi sakhawp mai a van ero chu nalh ang reng viau bawk a hei Hnahthial bazar chu kan thleng dawn hnai a khu lai phu an bazar khalai bor vel kha nia kan an chinang thleng dawn helai vel hi bazar kha ni traffic police an awm lo ni hi so an bazar taka kha building taka kha nia chuan hei kan chho anga hei hi an khita damdawiin vel te khamit pan chho na kha lani le eng veng nge khilai ka hre chiah lo helai chuan helai sir hi Jeje-a te inum na lai vel te kha nia vei lampang sir hi chuan tunah hian kan kalna tur tak hi ma lian ni te na kan kalang anu ten awma kan hril lawk tawh a zingah khan chhuah lawk kan ngai a khan tiam a se nachin a han kan bia an lo haw tawh a in an awm tawh a không có sụp đâu không bỏ đâu kan thleng makara phethile kol ba hra ni lo kol ba apple ani kan velang yo liền tiếp rồi có về ali ani de ma ti kan velang kol ba hra ang che na ma hiang xe chu ngã chuan anh thằng đấy ma se arim po kan nam ve deu tro kol ba hra rim khak phe chu an nam ve o te an nam lo kol ba hra rim ai này là hay chuột na chung chuột ấy bảo hoa rồi phan lâu hay chung hay lâu em tệ hay lâu tệ vô coi bà thằng chết chết lạc khuya này có ấy rồi thế tùy mẹ lưu này rồi cái liên mà thế này trong kinh phí là phải ra po mà đi chưa lạc khuya mà nó phải có tắc thì lại tắc không sen thật là sẽเป็นbăng tuổi mà băng lâu mà nó là pass khai xem ấy mới nó xài về rồi về đủ luôn được tôi không mấy mặc rồi hay con yêu băng mình còn sao đâu còn đấy về nữa ấy chân con có sắp đi nào Google and pon sweet potato thì bao cái nấm lẩu Google hay mình giao trong thì sẽ thiếm lẩu mình giao trong là chú apple thì tên là tí kha con có sắp thì chú sweet potato apple
dot kual ka ko kan video wai la kami thon ku la status ai ko ma ya me nge Hey, cái bùm nó thok chak om tro tắc tắc, ấy chỉ lâu nè không? kan thok sai ni thei pa me กันหัวโดนตัวให้สกูตี้กันเสียมเตียโดนเมกะคันมีสปีดโดมิเตอร์เวลคล้ายเคเบิลเวลทะลุไล่เขากันเสียมเตียโดนเอาให้อันลุ่มติลุตุกัดเชียนพออินซูงอรันรถไปแล้วนี่กันหัวโดนเฮ้ยที่เรียกกันเลยเนี่ยมตรอจมเหตุกันเลยสแกนเห็นแต่กันเอ็นอาร์จอนฟูเซนกันไอ้ยะจวนกันหัวของตัวน่ะให้เราเอ็นเปร่า ya mo ko ti เฮ้ยกันสกูตี้เฉยได้ไว้ให้สกูไดรเวอร์กันมันสักครั้ง vai ho a ไว้ให้ตาลอมไว้ให้วันเราเอามาสักครั้งเฮ้ยจีน่ากันเสียมตีระน่าเสียอารมณ์เฉลี่ยงฮาแล้วจะไว้กันเฮ็ดทันโลล่ะ i tha ka ti ro a che ka ti che เฮ้ยนี่เฮ็ดทันโลล่ะเราจะนินชูงมีโจกี้ติดเฉลี่ยเวกโดนน้ำมันเตาบอกเชียอ่ะฟันสักเอ็มเฮ้ยเราติดชินเตะขายเหรียญเล็กเขาอมเสดิกโดนนี่ฮะที่ฟงชูอ่ะมามไปกัง มันวันเห็ดเห็ดอมตัว กันเจ้าตายกันเจ้าตายเฮ้ยเห็นจีน่ะกระทากตีระเฮลัยชูงข้าเรามามเวกตัวเฮลัยสุยขันเฮมีสปีโดเมตรเคเบิลมอร์ทีร์ขันไอ้มามเวกตัวอัดเชียดอามันตัวเวอร์บอกเชียอัดเชียดเลยฮะไอ้เชียดเลยฮะก็แล้วอ่ะอันทากเราเจ้าบอกเชียดจุดอะไรเห็นคนละพอยโลจบแล้วกันบุงรัวกันในแล้วว่าเฮ้ยไว้เขาตากันพอดีละสกรูไดรเวอร์เราเห็นเทแล้วว่าเฮ้ยไรเชียดกันที่มาเวกจันเอ็มีปลาใส่มาปลายาสิอันพอดีเลยอ่ะอันเราในเลยเล่ามาเฮ้ยจู่ๆกันเปียงตัวน่ะมาอันเฟลคบไม่ไฟเขามีดังกันดีเขาจนเช่นนั้นในแล้วว่าเช่นอันเราดิ้งดูแล้วว่ามอเตอร์เช่นขัดเข้ามาใช่สุดท้ายชนไฟเขากงศิรดิ้งสานเรามากันตีละงังอ๋อไปอ่ะ thank you อ่ะโอเคอ่ะโอเคจะมีเพี้ยเห็นไหม कहां जाएगा पांगजोल कंजल हाँ जानते हो पांगजोल कौन सा खामी ते खान निमो तुम फिर कब में है